Hello hello in lo dam tlang lem aw ka channel ah ka lo lawm leh vek e cheu hei tuin zing pawh chawhmeh zuar in ka vak chhuak leh dawn a chawhmeh zuar pah in a tul leh pawimawh kan hmuh chak deuh deuh te ka rawn vlog leh dawn a ni ka channel te tir atanga tawp thleng min lo thlir sak leh dawn a nia. Hei hei ka nusui tei te inah chawhmeh zuarin an kawi lawk nge hei Pinlung bazar ania vawiin pawh ni a sa hei bazar thu an haw hma ho mai saw lai lawk saw ka chiu vawiin kan tih kha ania a hnung lampangah ka awm a hei ka nusui tei te ka tlawh ve reng reng a chawhmeh zuarin kan lut lawk nge an ni pawh hi chawhmeh min lo dawr reng reng a. Kal phei ang aw ni hi ka kal ve reng reng na ania chawhmeh bawng ir min lo dawr ve leh a ni Suite'n bawng ir min lo dawr ka lawm e aw nau Suite ale ale. Pinlung bazar pawn lam kan tih ang chu awmsa second hand zawrh na ania tam rem rem khawp mai. Kan chhoh zel chuanin tah han lam kan pan anga. Tlangphila sikul ataka hnit an va pawh phei ang. Umm. Thuamhnaw zawrh a nalh khawp mai. Chawlai lawkah sawn chawhmeh zuarin kan lut kawi leng aw. Tuna ka awmna hi satawm ania sawlai lawk saw kali meuh kawngpui chhuk thlakna kha a ni maw hei hi tunhma vuite villa kan tih chin spot awmna kha a ni hei an lo thiat a thar tha deuh an lo sa dawn a ni. Chin sport ah hianin badminton court te gym an thiah hma khanin an kal a a infiam nasa thei khawp a tournament pawh tah hian an buatsaih thin a hei engtiang tak nge an sak dawn an lo thiat vek a nih hi hei chin sport awmna kha a ni ta maw. Hei biakin a awm a hei hi Serviceon Army biakin satawm. Hei veng nuam tak a ni helai hi. Kei pawh helamah hian insawn thla mai ila tah han atangin satawm hi satawm sam deuh veng hi nuam a tuna ka awmna tak hi sam deuh ala nia khulai lawk khu field satawm field kha a ni ta maw. Hei hi Uma te u Kim tei te in a nia tui varah chuan sangha dil zau ber an nei a ni an sangha dil te pawh hi sangha an hman hunah va vlog ka tum a hei a la remchang thei lo Kim tei sangha dil zau deuh an nei a an in hmun pawh a nuam khawp mai hei chawhmeh min dawr a tum a ang ka ti. A chhuak tep a tah han bazar lamah chho a tum aniang ka chelh ding hri ni umm hei hian in hmun hma e thil tha deuh mawle min lo dawr a bawng thin min lo dawr a a va lawmawm ve aw. Umm tuna ka awmna hi Samiau ania hei mah enite dawrah hian kan leng lut ang e anni hian Sampiau te Veimim chhum lum chau siang kho sue si che Mohinga umm eh an dawr hmun hmun hma pawh a nuam e hei. Customer ei tute zing karah. An lo zo deuh thaw tawh hei. A zo leh tep tawng a mahni hi an hralh thei a. Ani siam hi chu a lak rem rem khawp mai maw. E Sangtei pawh e hei a Sangtei a hei mahni bawng thin min lo lei sak a ka lawm khawp mai. Ani hi ih in rawn zin hunah pawh in dawr ve theuh dawn ania a ih insiam hi tui a maw thianghlim bawk a umm ah aw pho deh chi nih hi umm ania main ka lawm e umm umm tuna ka awmna hi tah han D group ania hei ka chawhmeh zuar ka vak kual leh a hetah han D group pawh hi veng nuam tak a nih hi. Hei ka pahre te inah chawhmeh zuarin ka lut a bawng lei min lo lei sak a compound pawh nuam khawp mai. Hmm hei ka chawhmeh an zuar kual leh a ti hianin hei hi ka customer lian te an nia an compound pawh nuam khawp mai hei thianin chawhmeh bawng lai min lo dawr a ani hi min dawr reng reng tu a ni aw ah. Umm hei ka pu ka pi te inah ka leng zawk a ka pu hi upa bi Lalruata P_C_M Venglai aw hei ka pi pawh a la nula khawp mai hei au zai te te aw fate tah han bazar ah au zai te te au Sangzuali ten pheikhawk mamawh chi hrang hrang an thut pui a hei an compound pawh a nuam khawp mai. Hei ka pi hi ka ti lang ve duh hrim hrim ka channel ah aw ka pi mani ania nih hi tah han D group ah hian an awm a an in hmun hma te pawh a nuam khawp mai hei tah han bazar mar eh chhim lampang kawng phei a ni ta maw. Tichuan hei ka chawhmeh zuar ka nu ten min lo dawr a an ni hi hei dawr an nei muk tha khawp mai a aw hei mamawh kan neih chu kan lei sak ve zel dawn helai hmunah hian. Hmm. Tah han A group one light cinema hall kawt kawngah ka awm a hei. One light chhak hi shining star a nia. Hmm. A kawt hi Chindwen Sadhu kan tih ma e la te kha a ni ta maw. Hei helai hi puan thui dawr a nia kan hnungah pawh ka rawn tih lang tawh kha a ni hi a lan loh hi chuan a famkim loh e pazai ah pawh dam em pazai aw a ni saw eh a vang laia ball pet turu lutuk footballer. Aw red card hmu tam ber hei a dawrah pawh footballer a nihna chu heng ho hi hei Ozil a te eh Messi Pu Liana dawr hi a lo nuam a nih hi. Hei eh ka best friend pakhat amah kha a chau atanga sikul kal ho tawh kan nia hei heng hian dawr a nia eee umm thian nun a inei an pa lo awm lo a hei an pa nen hian ball kan pet a team khatah te kan khel ho nasa khawp mai heng hi mi pheikhawk zawrh ai hian an nei sial bik a maw an jersey reng reng te ih an update zel a hei a thar club form chi hrang hrang leh ram form chi hrang hrang hetah hianin thal khawlum hak tur chi te pawh an dah a ni. Chawhmeh min lo dawr zo a ni. Ka lawm e. Umm hei ka nu nguni te eh ka pathanga te inah chawhmeh zuarin tun hi ka chawl ni ni sa lutuk a tui te a hal a in an nei nuam a ka nu nguni te hi umm bawng kam bawlh bawng ru loh bawng lu rawh fai sa kha min lo lei a. Hei an kawmchar hi TTC compound vek a nia umm an building a rawn lang thei TTC hian ti hianin hmun hmun hma an la nei zau khawp mai saw lam thleng te sawn hmun ram vek a la nia TTC umm. Umm hei ka nunguni pawh foreign atang an lo hmu dun aww a la nula ka nunguni pawh hmel a la tha ania. Thlan piai puai nen. Umm Wesley clinic Wesley damdawi in dintu pawh kan ti thei ang chu an hotu pa ber ih doctor Thanbilluaia in ania saw a va lak hnai theih chiah lo a gate in kalh tha a compound zau tak mai leh in nuam tak lo nei a nih hi. Tuna ka dinna hi tah han chi group an kawngpui phei a ni a saw lam saw zofa te chenna varpui khua a ni Pu Thana hi a fakawm em em a a chanchin sawi tur tam tak a awm ang mahse tun tumah chuan heng lai vel te te chauh ka rawn ti lang dawn e aw. Helam pawh hi ni vek hei Pu Thana hi compound a lo nei zau in a lo nei sei khawp mai compound chhung saw thing a la tam a ngaw ang mai saw eee. Umm hei believer biakin ania tah han C group ni tan ka hria umm pastor mamawhna ka nei a ka va kal lawk ang e pastor puia ih Aizawl ah a zin a. Mizoram atangin Upa Chhuanliana te nupa Pi Zai ten kan nu thil eng nge rawn thawn a lamin ka va lut lawk dawn a ni. Hei Believer Pastor Quarters a nia. Aw hei Pastor pa ka va thawng thut mai a ih Mizorama va zin vang vang a a rawn thleng chauh a hei kan nu thil a rawn thawn a ka va lam a. Believer pastor pastor rorel puia a kan hre vek tawng sawi ngai loin a la hmel tha a ni hi a la tuak vuah vuah khawp mai aw. A chhungah hian thil hlu tak tak a awm a, an phawrh hunah chiah an hmu dawn a ni, phawrh hma thei lo. Aw a eng tak nge niang aw inah chiah kan hawng ang kan nupa in hei thil hlu tak mi rawn thawn a pastor pa pawn a la hawng lo umm e ka lawm lutuk e. Aw tuna ka awmna hi tah han F group a ni a hei ka thianpa tuna Zotlang a awm mek Aizawl Zotlang a awm mek pa chhunga zai thiam a fapa a nih chu maw Vanlalhlua Mapuia kan tia taxi driver a ni a pi zawn te in a nih hi. Awmpui te in pa fel tak mai ania driver in duhsak theuh dawn nia kha lamah te pawh khan umm hei ni sa leh khawp mai vawiin ni pawh Pathian khawngaihna ka dawng leh a taksa dam tak maiin ka hna ka chhuak leh thei a ka zo leh ta engpawh ni se ka channel te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak leh vangin ka lawm e bye bye vek lo in vaiin.